Bungsom ni pasarina. Ziak tu Vincent Pachuau. Dau khuya chuan a thusiat chu a thian ta hrilh ve tur nge niang. Ama in che tala ang ti ngai tua chuan an ding leka. Aril ru in thutlung na asiam ta ti hriat tak hian abu ngata. Par lian ite in chung lut tur chuan a pen zui ve ta ani. Khatia rol thar pani tlan ta khan thom dim na chang hre heklo. An tlan thom chu khub lian a chuan hria in an hnunga a zui ve ta zela. Dau khuya ne na an thu hril zong zong te a hriat hnua. A thian te chu a paw le thuaya. Thilom dan chu an hril le zung zunga. Lian vela chuan eng tika chen nge kan tum an hra chuang hleinem. Alo ti sam mai si. Khub linga thung chuan chu tiang ngot chu a hlau om lutuk. Zan in lala in khu hi kan chua san nga la trul. Nau pang ho thu soi kha an pasal tha te le. Valu paten an hriat man vai chuan kan chana che khopang. Ati ve tatlat mai. Lian vela chuan nang hi ipa pasal tha ania. Nang la hi idoi em boxi. Ti in rum zat hian a han mela. Thim zinga amit meng mu the heklo. A meng rum thlo na ni bero me. Kablinga chuan huai sen taka trul lovalu chan ngot ai chuan tlan huna tlan hi ka thlang jok dai. Alo ti mak thunga. Lian vela chuan du lo viu ma se. A thian te pani chuan lalfapa ani na wanga trul lovathi na ko tlanga in barlu theina tura chuan a thu zong zong zoman tumbik lo na samai. A thian te pani thu nial zo heklo. Ama ngot chuan engma ati theidon lo ti a hra chiang ve boxi. Phur lo zatin a thian te hnung chu azui ve nu ringot mai ani. Thui pon kalma in lian vela bok chuan zan thima khoima kan thleng man don chuang lo. Riana turmel thuayang u. Naktu ka ngai tu ana thar kan seng le zo kan eng chu. Ati ta ka chuan a thian te poin lian vela thu soi chu adikti an hra chiang boka an hnial du tabik lova. Chua buk le tlak buk lama lian vela te mel an mu tak lova chuan do khuya chuan rol thar te thu soi kha adikti a hra chiang ta viau mai. A thian te ro hrila tumri lo. A unau pa ngei po chu hril lova ama chin fel thei mai a in ring ani. Atuk zinga do khuya chuan an in lampan ngal thuain a chemle thalak chuakin dai lam apan ngala. Daya thlen chuan phim khurru tak chungin an va kual para. Arin angin tuma a mu lo baka. Riana nu ma tak ngial po a mu boxi lo. Tuk chuan bar hun don thleng po a mason na em anei tak lova chuan tuk chuan bar kham lama malak chun zom tumin in lama pan le taria. Tuk chuan bar khama do thangan siam porate lo lam kalpuya asom po in lo vakal to kalokal velo mayange. Ti inat niala. Do thanga liam nuwa par lian ite ina adak luta. Par lian i mel amu mai lo awangin anu ne na chuan aom nan zota. Par lian inu chuan thingphur turin a chuak ta ni kha alo ti ta si. Do khuya chuan atum lo davin khoya a han ti thot mai chu. Par lian inu po aphuzok thei hialani. Par lian inu chuan khoilam nge panatum ka hre haulo. Pasal tha enga thil dik lo omem ni. Aron ti khur ngal dar mai renga. Do khuya chuan in thiam lo takhian eng thil dik lo ma om lo ve. In lam ka vapan ve tonge. Ti ina chua san thuaya. An ina lun ngalin a chem le thal nen. Man mo zeta tlan chua le maya tum chu. Do ranga chuan. Taya. Iwa man mo em ve. Thil thleng enge mo omem ni. Ti ina ron mel hau maya. Do khuya chuan om lo ve. Ka thian ten min nga ka. Ti liam puat pa in a chuak zui ngal. Kot chua thlen chuan par lian i thing phur na tur nia arin lama chuan aliam zui pur mai. Lian vela ta thian ho kha mong kon khodai nai lutuk lova riakin. Atu khua lo var chuan lian vela chuan a thian te hna arua man na te chu an soi thale a. A thian te po chuan kho chunga an om to lo boka. An hnial du tabik lova. Mong kon kholama kir le in
Do khuya dai vak kirle nu deuh hreta kot chua ron thlengin kot chua mu chian theina laya biru in kot chua ron paltlang ta chu uluk zetin an lo bi ran maya fere san hun vela chun nula pahnih ron ti thlanak nak thawm an hria uluk taka an lo bi kar lai chuan an midu ngei par lian ni le hmeichhe pakhat ron inzui hlok an hmu chuan lian vela chu anui ngal vur mai par lian ni te pahnih po ngai that lo na engma nei lovin an thing phurna tur lampan chuan an kal sau sawa an ti in hu hle aniang an nui dun le ar thin lian vela te ho pon an mani mu thei tok vel chuan an hnunga an zui ve zela an mi zui te nui thawm chu vul luaya chuan alo khik pui vele suk thin ani na taka chuan vul luaya hi chuan an lalfa pachet thaw tum dan hi adu lo viu maya ma se an lalfa pa ani na nial zel a hre dewa wangin azui ve mai chawani chutia nula pahnih thingphur hnunga an hmu hlauru tak chunga an kal zel chu lian vela phur lutuk to chuan ara tur lam lo en chiang to hek lo ain chui khuta abok thor mai an thom chu hria in an mi zui te po chu an ron le hoi rang hle ma se an lo bi bo man chia nge ni don ni engma muero an nei talofa par liani ngai chu a tha chia to lo ale hoi le zau thin a thian nu la ala nau pang le chhong de uboka ngai that lo na chang hre hek lo ati ti bar renga par liani le hoi le thut chuan tu emo pil zau ni om tak amu tatlat tu ngai ni a han ti thota ma se tu manan ron chhon lo a thian nu chuan mui nei mi ron ti sa lo nain aman to ti hriat tak hian akhur deuh dar bok par liani chuan tu emo in min zui ani chu wangin kan ma koi kan thlen huna son chak devin kan tlan thutanga birung na rem chang kan meldon nia ati nu chuan malam panin an kal ngal moka an pia koi an thleng chi atia an tlan ngal vak maya a thian nu chu alo tlan theinek ni turani a phamang hau lo thui moi to kan tlan nu chuan an chak ko dewa chuan an lon thuaya pikzinga an thudun taran mai lian vela te po an mizui te koya an liam vele an biru na atanga lo chuakin min human deuh chu ani khale khublinga chuan ron ti supa lian vela chuan min humai mai rose min lam hne hlei lui don alom ti in malam pan chuan a kal zui ngal moka koya vathleng chu tuma amuta hau lo mai chuan engtin ma kala katang hian ibiru reng thei hau lawang ti bui pa chuan malam panin alim ngal puata a thian te poinan ve mai bok thui fe an tlan hnuah po an mani chu soilo an thawm tak nial po hriat tur awm to tlat lo lian vela tlan lai chu ding thutin ani em to lo heng lai vela hian an biru ni khopang zong thuai ang u ti pa chuan an sir lama an peng ngal zata a thian te pahnih po a hran ve akalin nimpik kar te chu an bi kual thuaka muam da hnih vel an va kual nu poin engma muan nei ta si lo lian vela thin rim chu a ang tun to mai si khublinga chuan let le ila lo chang top mai ang u an ron kir le lo chuan kho chung lu na tur dang an hre top lovang aron ti chuan lian vela ngai dan alo ni lo na samai kan chan chua to po kan hlo le thei ania chu wangin kan chang to lovang kan zong zok tur ani atirum ul maya thei to pa an zon po in an humai thei bok si lo lian vela chu a ang tun to mai si chu tiangan buai viau lai chuan an lampan thawm an hria an ding ngoi ngal thap khublinga chuan tu te ma in kan mel hian mutur ani lo ti in an sir nim kara chuan alut bo ngala a thian te pahnih poin an ron zui ve bok nim kara tang chuan kong trum zo aron kalmek chu tu nge ani hriat tumin an bi farmaya thom chu lo hnai zela do khuai aron lang tanol mai le lian vela chuan hra sang to hek lo
asilai chu alek ko ngal va Ahmed per trap ti a chuan do khuai om na ko chaklama tang chuan u thang te ti thom lo chuakin do khuai a hoi chho chi chu silai apuak ngal dota do khuai chu vir ngal noka thang lama alum thangal top mai chu mi rual chuan me chatre tur thom aron chuang ngal zat bok pia deuh nim kara tang chuan tlangwal pathum hiron chuak thamin pakhat chuan ko lam chuan ko ka khilaya khian linga nang han lon la kan mel thai chu han nuk chu ro kein kha mi sing kha kan bi su yange ti anui vur chungin do khuaya lum thang na lama chuan a pen phei chat chata khublinga po achak ko wa chuan alon chho ve nga la achak ko wa thlen chho chuan tu ma an lo om to lo ma sen thom chu a hrachiang hle thung alon na ko phei zai a chuan tu te emo an kalti an thoma hai thei ni hek lo le khublinga chuan a zui thuaya par liani chu awanang ching thuai mai bok khublinga chuan khoya ngai thian nu kha a han ti thota ka shelo ti chan na chu a hrangal zat par liani chu ka in ko atang chuan a chuk thlak puya lian vela po do khuelum thlak tran tirna atang chuan alo hoi thlavung vunga silai ka na chu ka thiam ve em ti men takhian ameng kual ve ral zui khublinga chuan a thian nu kha ka mu ve mi alo aron ti ngal langa lian vela chuan a tha zo ka ni chu ani kha kan du tel hleinem ati sam mai si vulluaya chuan me chia chu kan zui do na ni lo chuan ke mani hi man mo kan in thiar filim a tulang alo ti ve thunga lian vela chuan vulluaya chu amel vung ithil soidik ve ber trumani ome nui vur chunga ti pa hian par liani mit tui nam para loading lam chu an ena nang hian ilaka karil rupun mang chu i revek to chu wangin kanu puini turin iril ru kha lo siam fel makang che ti le abana kai arwala par liani ril ru na lutuk chuan engma soi theilo ngoi rengina kai na lam lama chuan apen ve lok ringot mai ani tlaya lo niya par liani nu chuan afanu chu reya ti to kher mai nidanga chu tiang em arei thing phurina thang ngai silo a phi sek to mai ani antuala do thanga teron ho nui hok thom a ria chuan rangza thiana wadak chuaka ma se afanu mel mutur om silo run to ka hlau bak leng atlan seto an lo ni to na wang te po aniang lau thon na hian aron tuam mup reng mai rong bol zai po arel thei meulo do thanga po ina lutin anu hne na chuan kanu khoge khuaya hi a han ti nga la thang hiangi chuan in chuak khoe motia alo ti ve thuaya anu chan na wang chuan engemo tak hian amol tatlat mai eng ti khuna nge chua a han ti le chuan do ranga chuan in liam nu lok khan a chuak ve a man mo zetaron lut le in a in siam soka a chuak le mai ani kha in zinga tel ve rengemo katiasin ati mek lai chuan nulala nau pang takhi lau mel takin aron tlulu drop mai thang hiangi chuan alo chel vata chemte eng ti ziange alo ti thuaya chu nula chuan lalpa ti na han thole hal phota lalral ji kale do ranga pon anron nai ve thuai boka nula chuan lalpa uthang te an kap thu setlang mual lama atiba nuai maya he nula hian par lianin uthang te ati thota wang khan do thang ani tura angai ve mi mai lo nia do thanga chu ding mar ngal otin nula chu uluk zeta melin yu thang te tlulai chu i muem ni a han ti chuan nula chuan an thil ton zong chu a soi fai ta lenga do thanga chu a thu hriat chuan ati thin rim kher mai a kol nam pai na thala la chuangal mai atum lai chuan lalral ji ka chuan taya kha ipa khalo ngak ro thin rim lai ber hi ril ru ti fim hun ani kha hrengan che lovaliam masa ula pasal thale tlangwal ten anron zui nga lang cheu katupa chu athi tur ani lo ti in athu soi top lam chu arum al to hle
do thanga po lo bung hat ngatin apa a in pe chuan an chuaka par lian ite in an kalpel don chuan ading deta repo ding lovin akal le ngal do thanga te pa fa chu in bemi lovin setlang mual lampan chuan an kal ngat ngata an chung rila tur tu in a tur na khataniang an chak vat vat hle ani khuat him felta ti vela chuan do khuaya lum tran na mun chu an thlengta an thlang lam lo pe thasan an mu chuan rang takin an suk thlanga la thlang deuh taka chuan tu emo bokup zonga lo om an mu rual chuan do hranga chuan taya a han ti tuara abulan thlen chuan an han kuai leta an hu te veilam chung kutchuk anei na lai tak chu alo ko phar mai nunglama atlang na mu tur aom lo awangin ngen mu ala tang ti an hrengal maya ama la chu atho fei chawani mai si achang phei chuan atholo wanga zoite inaron thole ram thina amaran han deka amar chu ala thaviu loisi chu makan ti viu mai do thanga chuan helaya omreng ai chuan mun rem dewa kan po chawange ti in zo tak dim taksi hian a han puwa a chhopui ngal nal kong fai lai a thlen chuan dim te a ngatin a han aw lau lava chang thei chi rual ne si lo do sanga thin rim lutuk chuan a fapa thi chonga let reng chu a en tlok ringot mai ani engma ti na chang por hello do thanga ero chi ai hau lovin ti tur ang chu atimial mil ringot a chung rilero a thin rim chu a in vial mup hi ani ber ome ma se apuin thin rim lai ber hi in thunun kan mamo lai berania alo ti thin chu sherengin a thin rim na chu in hne tir tum lovin a unaw pa buai pui lama chuan atlak tangot mai ani muam da ni vel do khuaya ni khoshelo an thut pui dun reng lai chuan siam porale thang de la an ron lang lola an hnunga lai chuwa huam chungin aron thleng ve ngal bok me chere eng hnuaya do khuaya lo mureng an mu chuan siam pora thin rim lutuk chu mual le ruam khok rum khopin an a maya amit meng chu rap tha takani do hranga chu ron har chuak thutin fa te u lang han bu sai ro le taya hi khuwa kan thlen pui vata trulania aron ti dam vei dupa lai chu achuan an bul nga ya thing tuai chu an chok moka reilo te a an man sen lo chu atluk rui man thang delan chuwa atoke alo ti ta ka chuan meng a phu chung hian atok mo aron ti du ta thang dela alo bu ngau ta ka chuan a thing tuai sa ta chu an thel mam zui ngal thota reilo te a do khuaya zon na tur chu pein kholam pan chuan do khuaya chu an zon zui ta kong laka an pasal thale tlangwal te nen an in toka do khuaya chin tur hriat ani lo awang chuan nu chui lam a in do khuaya din mun hriat chian phot an du deuh aniang kholam pan chuan an in zui hole ta diaka khuan thlen chuan kho chunga mi puin an lo muak mup mai hi lo nia kho chung lam pan chuan hliam zone ti lo chuan ari khian an ri hul mai ani lal in an han thleng chu lal le upa ten lu ka sanga lo muakin bol pu po alo in pe et ot to hle do khua chu lal in chunga dim takin an han ngata bol pu in a hliaman en fel vata ron hoi chuakin ngen mutang hi kan lak chu vata ngai ti in ahman ron ei ang chu aphor ngal zunga lai chu le asiam pora chu an mela nang ni pan hi khan lo chel ro o ti in do khuaya om veila mangen mutang la chuak tur chuan abe ta fata hun po an mang rei thokhat viu mai ato pa song aphor thei tange nge a hliaman zai kak na te chu nang sin taka hlain a chil le thlap nuwa thisana hlo hnema a chawani hi pasal tha ania adam chuak emang ti in lalral ji kalam chu amel zawa lalral ji ka point bol pu nge i thiam na hi chu a chen fak om thin na ro tiro min ron zom vela mole ti in a han som zuya bol pu po som kal a har lo hle mai akhai
ati chi donem ni ti chung rengin bel chu a thut chil ve ngal mi thang hiang I tanu fa chuan mit tui tling pam chung hian do khuaya chu an thut chil rana chu ti lai chuan do thanga chuan apu chuan mela kapu khuaya ngai tu omani to lo boka khang ho nu bi zui tur khan tu na la hian ka chuak le ngal don a han tia lalral ji kapon nial chi ani lo ti hria in phim khur takin va cheng cheu alo ti ve mai boka do thanga ta thian li po an chuak thuaya par lian te na lut zokin par lian nu chulung ngai lo tur le him taka an ron hruai ho tur thu a hne min an chua san le ta lian vela te pathum po par lian ni hruai chuan an thei anga chakin rose lam an pan ngal chara zan lai pel rok thlenga an kal nu chuan luite kam rem chang lai a riakin atuk leilung lan fel nuwa an chuak le ngala par lian ni la chu biak tong zo ani to der silo achanga akal thadu lo le thina wang chuan lian vela kut po atuar nual to ma se a sai lo lung lian a chuak lak loa an man tira tre that ba kha rola chuale lo an han ben deuh sok po in angoi tlat to mai ani khub linga ngai thalo chu ale hoile zak thina lian vela chuan lo nei ang zia zanga I hoile zuk le ma a han ti zawa khub linga chuan adikalom lo nei in hele chen kan tlan to chu ani hi min ron don tlata hriat na kanei le ngal aron ti ve ngal zat lian vela chu alo nui huka lau reng su min ron nan chin ma in khua kan kai man emang alo ti sam mai si mong kon ram wal china khan kong chin an hriat lo aleya akual zong in an local hi alo nia kara zan ni an thang nuwa po an la thleng thui lu tuk tlat lo pasal thale ton hriat nga an ni lo bok nen an nu chu chuya har lo viau nge yang le par lian ni chu duat tum viau thin ma se a khosak dana wangin an duat hlei thei lo ani ber ome lian vela chuan a beng le thlor thin ama la chu angoi ngar mai boxia lian vela chuan famin hrin sakhuna chuan tuna I khosa zia hi chu I thlak chiang khopang ti bul pa chuan an thlem le ri thin ma se lungtum biak ang tlatani hria om poina lang du tlat lo nilian thang na thina nilian thang nu poin an khoram wal an la dai lu tlat lo par lian tlan let le thut thina wanga kal sod lo an ni ber ome malam pan vezel tanana na chuan an khua chu an nai ve seta kara zan ruk zet an man nu chuan chun wang lai takin an khokot chu an in pal thlenga lian vela phur lu tuk to chu kho chung lam panin par lian chu akal pui ngal mok mai a thian te pon hrethiam takin anunga an zui ve mai boka phur takalal in an handai lut chule an ding khong ngal a maya mu thiang lo mu ang main an mel ngai an mel reng ringot mai ani khatia do thanga te chuak ta khan an nu an mu lok lo awangin an ngal mai thei lofa leilung lan nu fe a nu an mu chu an rin zo chu la chu lian vela te nu ni lovin midang nu alo ni boxi nu dikan mu meu chuan nia her boy to an mu zui chuan an kal ngal chara huna kal nual to awangin phang mai po an in ring lem lo ma se chu wangota muang chan chi ani lo ti chu tu shil hriat ma an ngai bik om lo ve par liani an kola achunga eng po thleng thei ani chungot po chu tlan pui dor chi ani tlat lai chuan tlan khalang an nu atang hian an pan lama hriat reng ati chu bo zuin tlan khal tumin an kal tangat ngata an po nge tura an rin mun an tlan thlen chuan nu engma ala om lo dana an la ron thleng lova ngain an lo chang zui thapa nitlak thlenga an lo chan po in chan chua an nei ta hau lo mai an hungaya chuan an let le ngata an pen tirna mun an va thlen chuan leng len hun vel ani to me
an hnuwa ngar chuan an zui le ta an mi zui lai te chuan khan an chian lo hle ti po an hre thei an chian lo lu tuka le ya an him phari zok hi alo nia do thanga ten an ron paltlang nge tura an rin khan kha hersanin ani lo lam an lo zo dai hi alo nia do thanga chuan ama angin a thian te pathum chu zana an mi ta fia ve lo ti hria in zana chuan thui po akal pui du lova rem chang la ya ria pui ta atuk leilung lan ruala chuak le ngalin chutiang reng chuan zan enge mozat hun an mangta atuka kalan han siam le chuan thui lutuk po an la kal man lo an ma choma kal vela khua alo pe yar maya chula man thlir reng lai chuan an piaral na fe a kholam panakal an muwa an mi lai te nge yan ni an ringhal mi a an ma khua po chu rose khua ani ti an hre thei mai bok do thanga chu muan le tlang om dan te ngun taka an chik chuan an ma ami te chu khua an tlan lu khal man don ti hria in pumpel lam nia arin lama chuan a thian te chu chak zatina kalpui ngal chara khanan zo fu boka an ma kal te chu khua lo thlen khalin khuan ron lu ve me chuan lal ina an lo thu wang to par liani makti le lombok si chuan do thanga chu amel ngot ringot mai ani do thanga la chuan ekha in ron tluang mo alo ti dam vei thupa lian vela chuan nangkha ithi to an tingota chu adam chunga atong sual poi ber ani don ti chu hria se lian vela hian a soi chuak top lovang le do thanga chuan a unau pa kap tu ngei chu lian vela ni ti a ring thiam ngal mai nia min kap hlum to a ma se inula ruk bo lakir saktur chele min ka man petur chein karon kir le ni alo ti mia maya lalmang lu ra chuan enge thilom zia aron tivin thota do thanga chuan lalpa ibula ka soi ikhua hian mi nga kan nei ka ti kha heng mi te nge hian ni a han ti changfal maya lalmang lu ra chuan engwanga ka fa pa te chulo nga ngot nge in ni anron hodon ti engtin nge in hriat thei alo ti chum zui ve mak bok do thanga chuan e kha ilalpa ifa pa ten lo ni mo lalfa pa chu lalfa pa ang taka om tura sin le mi khuwa an pasal tha te lam hoya tre khampei surti ra me chia an du lo chung hruai lui hi lalfa pati atan chuan amoi lo hle ni a han ti chara lian vela la chu an khuwa ani baka apa kianga nana na chuan zambi kheklo keiro se lalfa pa lian vela hian kadu chu kalamai thin ka kong dal tu po ka thian fai mai zelani ti na nui huwa maya lai chuan chu i kong chu kan dal le mel sia min then fai itum le don ti na ni mo alo ti bafa lalin chung bo ruak chu atrang ru at to lalmang lu ra chuan afa pa hian thil dik zan lo ati ti chu a hre maya ma se aduat na ril ru chuan thil dik lo po ti se angai dam ne em hle zel mai sia chu chuan a khua hi buaina a hnuk lu don em ti po hriat ani talo lalmang lu ra chuan ngoi te u wala te u hei hi kain chung ania ka fa pa chuan eng po ti se kain chung ngeya ron cha chua in tum hi adik lo deuh lo mo aron ti chuak ta chi renga do thanga chuan chuti ania hnu pona kan soifel mai tur la ni ti in lian vela chu pona nor chua mayan tuma alo du I kholo mai do thanga bekzona chuan akutaron vai chuak ngal fuwa ma se tumero afu lem lo do thanga chuan lo thut niam san zau pa in lian vela kianga ding par liani chu alama apot nai thuta ahnunga din tir ngal mi lalmang lu ra chuan du tok ro ti thot pa in do thanga te chu an mela nang ni ho hian kalal in hi chu asan rang ro a han ti zui le tuara do thanga chuan ole lalpa kan chuakang ma se ifa pa hi a himta lo ngai hau suang se mong kon lal tu palaka thala tha man chu a mu khopang an ti chi mai chu
lalle a upa te chu an meng zau ko mai rose kholal le upa te hian mong kon khua hi an hre chiangin an tan do mi an ni lo po an hai hau lo ma selal mang lu ra chuan a soi tur alo soi zo vek to si ti thei dang nei to hek lo le indu du chu ti han tum ta po cheu a han ti vele rama a upamin poiti lutuk chu alo ovong vong mai ani do thanga chuan ole kan la riang chu ti pain par liani chu kai chu an tuma lian vela chuan alo phal lo na samai he chuin hruai thei lowang kanu pui tur ani hi a han ti ve ngota do thanga chuan wai chu in lo soi fel dun to ti naim ni tin par liani chuan mela par liani chuan nang hi eng ti ka ma ka nei ngai lowang che tin lian vela chu an mel ve ram maya do thanga chuan chu nei cha tum tlat si lova kan kalmai chu awangai mel ve ati poin lian vela chu an kalna tur dalin alading tlat mai si lai chu aning deuh chuan khoimo kongi dal ti ina zakle zaka la lokin apa thunna hnung da ya chuan awang ngata ta khan lo thu mai mai ro ka thin tirim lo la idam re ani mai a beng bulati isup pa in akal kiang le ngal lian vela chu aron tek chuak le rangkher mai ma se apa mang lu ra chuan taya du tok ro alo ti ve ta ka wang chuan rum zeta do thanga mel pa chuan thuin thleng hau lowang ti in ama riat tok la khian a han phun supa do thanga te poin lal in an chua santa an chuak fel chi atia lian vela chuan kapa ngatingai kaltir ngota lung oi lo zat hian a han tia lal mang lu ra chuan ngam lo chala chili nom to nom belle khera tu lo kan be mi an ni lo kan tan an lian lutuk alo ti san mi do thanga chuan lian vela hi kalhat san atum hau lo dayan thena pugrem chang deuh melin an kual ngal zaka rose khotlak lam nuaya chuan puk lian pa ngai ve tak tlo po zen lo ti hriat tak chu hmuin nim le hrui zam ten alu na tur vel alo zam kha lu to chu an vai fai thota puk chunga an han lu chu an rin ain alian dai mai an panga poin an thol viawani par liani lom lutuk chu anui deuh reng maya lian velan aka thlu kha do thanga zo ke moti in aril ru alo na viu to khania ma se ma lo zo kani ti tu na ero a chiang viu to bok nen a hlim na hian va na chen lo chau ani ber ome a thian te pathumin thingan fom hlan chuan an pani in holo tak hian an thudu na par liani chuan alom ziate a thiemo ati awanga aril ru lo nat man to ziate chu a soi ve sapa do thanga chuan lian vela khan kong laka khoiche atumem alo ti dai thung par liani chuan a thian te kha om ve lo sela chu atum nge yang min meldana khan ka chiang ani kan ina alo len thin laia min meldan reng a khan adu le chak chu a hriat vek alo ti ve maya do thanga po abungau ngawa a thian te thoma wang chuan an thu soi lai chu an top santa ani hunaliama lenglen hun vel ani to ang ti vela chuan lai chu chu par lian ni lo om pui mai tura ti in rose kho chung lu turin an phei an khai leta an tom na mun a hla lo boka karlova ko chu athlengin kho chung lampan chuan an kal ngal athim zual lai zela lal in chu an nai ve zela tu ma mulovin lal in nuai chu an thleng theita in chung lam ti hriat tum chuan an bengan do farmai reita kan ngai thlak nuwa po an hriat du lam reng an soi tlat lo kalmai an tum ut to tia upa pakhat hian lalpa kha lian vela te chuan an ta hramem ni a han tia lalmang lu ra chuan lian vela hi zong ati to lam chu atingut zel mai sia pasal tha zabira alo min le man boxi nen an ngai tuom khop mai khang tlangwal pali te la kha pasal tha an ni ti alang reng boxia
muang banchar hian a han tia upa pakhat chuan apoi chai hleinem zui lo ma se mong kon ho chu an ron cha chuak tho thowang an ti theilai a chet an tho mai hi kei kadem hran hleinem alo ti thung upa pakhat chuan chutiang ngotani lo mong kon lal hi lal thata kani a thazaya kan dor chuan thisen chuak lo zongin achin fel thei mai theasin alo ti vetlat mai lalmang lura chuan engpo ma chon thei tura kan lo in buat se ngai ani alo ti ve bawa an thusiat ta chuan mong kon mi sang pathum ta thin chu atirim kher mai siam pora chuan lu chila lal le upa te tha avek chu adu dan ani to lalin hnuai atang chuan thom dim takin an tol chuaka an hmu lo awanga an ron let le lam tok tur chuan ko chua laman pantanal nala ko chua reilo te an dinga kalle mai an tumlai chuan ramlam atanga ko chua ron pan thom an hriat awangin an bul hnai hnim phena chuan an lut bo ngal diaka thom chu an ngai thlak wang lai chuan lian vela o ngei mai chuan naktu kho enga an hnu ka jong le tho thowang me chian hruaya chaklu tukin an kal thei don lo ti a chiang e mai aron tilong longa tu manan chang lem lo thom chu aron hnai zela an birung na zon an ron thlen chuan me cheran chiboka engzat nge an ni po alang chiang ta hle mai an va in panga chi an ni an tom na mun an pel fel ta mo tia do thanga chu atom na tanga ron chuakin ringleng long hian kan hnu chu chui buai ngai lowang idu chu tu na ti han tum ta che a han ti thut mai chu pasal tha zabirati lo chu an phu chiang hlom kher mai rang taka le hoin do thanga chi an hmu ta ka chuan lian vela chuan nangkha ti pa pan nai mai an tuma pasal tha zabira chuan akuta lo manin pan nai su ti na lo phun supa zabira chuan tu ngai ni a engwanga kan lalfa pakal zonga ding ngai ni a han ti ve ngota do thanga chuan zabira niang mo pasal tha chu dikna lama antang tura ni asin ka kongi dal lo ka be sei khalal fa palak tlak lo awang khan in khuwa hiram vek thei din huna ading ti isha thiam emang chumo a han tia zabira chuan wai chu min vauti naim ni alo ti ve chaka do thanga chuan ingai dan dan ani mai vau thampo in ni mewe monile a han ti chuan zabira chu aru muta naupang min ngai ne ple mai mo tuna chun nang hian ka poisoi ilu ka lange yang ti le ron tlan phe rual tamai do thanga chuan alo en kara abula ron thleng trap tia veilama virzok pa in athu hniam ngal alu chung loka chuan zabira chemchu athotlang phei ngal fuwa rang takatin chuale pa chuan zabira lama azuang ngal dora zabira chuan achem chu alo vailet ngal zok do thanga point achema lo dan tleu zok pa in leya atum le rual chuan akut le lam avai chuak ngal fuwa zabira khabe chu ari ngal chot mai apai zui ngal noka do thanga chuan bo zui du lovin ain siam rem le hun alo ngak rana zabira in siam rem le churang lu tukaron dok chuak le ngalin do thanga bula thlen don chuan leyaron tleng phei puat pa in achem chu na zet hian aron vai leo phei puata do thanga po acha sual ve thelani lo zuang kang zau man lo sela ake achan nge yang le zabira chuan ami ma chon chu cheranga ti ve kher mai anin norton le zaka atua ma online khoina theitlat lo diktak chuan do thanga hian tha emo ti na temo adu chi alo awangin chai chau atum mai zo kani zabira chuan athiam zong som khomin han nor viu ma se atumati hlotling theitlat lo atho huam to maya abe pui pala chu ha om po in ala lang ve der lo le ngal zabira naw ko ite pakhat chuan an pasal tha chu chaklo mai dona a hriat awangin do thanga chu arem chan vele a hnung lama tanga lo sa pop tumin achema lo hum het ve le mai do thanga chuan
Pua du tong mai ro. Chuti lo chu ilu kala ka nga yang. Thak her chahi ka du lo vania. Ahan ti sapa. Zabira chuan. Mai cha chuan ithi don khop. Tinaron bo ngal rop. Chu ati sualian beranita. Do thanga chuan Zabira chem ron vai chua chu nazet hian alo vai le ngek maya. Zabira chem chu abung moka. Do thanga chem vai tlang chuan. Or thler duain atai soya. Asok domin aching chingal nok maile. Zabira naw pakhat chu tre tuar chungin aron dok chuak ve ngal puata. Masea tumra matleng zo talo. Siam para ron zuang chuak thut chem vai chuan alua thlo nok mai. Lian vela te pathum chu khochung lampanin an tlan puta. Do thanga poina ve thuai bok. A tu atlan chak boka. Kot chu an pel man trok tia. Anung beratlan chu atre thota alet ngal top. Thang dela thal chu avung lura. Lian vela nung chi atlan chu abok zui le ngal rop bok. Lian vela nung lam hoi zok chuan. Atrian te an ron tlan ve to lo tia riat chuan. A orol top to pa au chungin atlan zela. Lau tlan siati taka atsak po atsak viu mai. Do thanga te pathum poin an zui ve zel boka. Rose khua kholian lem lo taka chuan lalmual an tlan thleng ma le. Lian vela chu au chel chul chungin anin chunga chuan atlan lut ngala. Lian vela thom hria aron chuak. Do thanga te lo dan tum tu te chu tre thotin an thingal nok zel mai ani. Do thanga chuan tim ei lo hian lalin kong khar chu pot hong ropin alum lut topa. Silaya puak zui dop bok. Ma se fuero anei lem lo. Do thanga ron ding chuak le mel chu. Ko enga ningat se chu tu man an mel reingam hau lovang le. Achema lian vela ko vu pa hian. Nang hian ka unaw pa kapin. Kalom nu iru chuaka. Chu po du tok lovin min tha tumin kan nu iron bi veyamo. In pasal thachan angkha ichana ni vedon khop. Ahan ti cheu mai chu. Lalin chunga lo om te tan po soitur avanga niang. An ngoi thap mai. Lian vela chuan apa chuan mel zak thin. Apa na lo mel ve boxi lo. Do thanga chuan. Ipa hian achan theilo cheti hero. Ti inapan naya. Lian vela chuan asilai tinin minron haisu. Antive ngota. Do thanga kutsu aphe vuaya. Lian vela silai chu achum ngal mok. Lalin chunga lo om te chuan an hlau ta viu mai. Lalin chung ron dailut pasal tha chu. Asia matang rengin minamaya ni lo ti an hrethiam vek to. Do thanga hian lian vela hi ti nat atum ri tlatlo. Anung chunga an khua hruai thlena. A unaw pa chuan ama phuba chu la se adu ani. Lian vela chuan a hlau tak zet to ti a mela po hai the ni to lo. Lalmang lura chuan chuti taka arila ra. Afa pa nge laulutuk mel amu chuan. Tlangwal insumte. Chazain kan soitura ni don lom ni. Ahan ti ve bok na a. Nang khalo in rolsu. Tiba ka hlo chuak tlatlo. Do thanga chu azuang thuta. Lian vela trial po na tak achem hum lo nalama an nek bur mai chu. Lian vela hlom nok. Ni khorhelo vinalet zuider. Do thanga chuan lian vela chu apun nola. Lalnu lo trap lap lam chu an ena. Ifapa hi kong dik ko mu thin lo ni la chu heng hi athleng hau lo tur. Ti in lalin kong kalam chu panin pen ni an pena. Ading le ta chat mai. Upa ho lam chu an mela. Tunge ni china. Mong kon hi an ron lang tho do na. Tia min zui kha ahun chi ani. Ti vel tu kha ahan ti mai chu. An vahlaw lom te kher em. Lalam chu mel le in. Itang val te hi ikhap don nge. Kan that vek don. Ahan ti le chak mai chu. Lalmang lura po ahoy buwe tanak mai. Tlangval nga khua an nilo sa bok nen. At tlangval te chan thren ahlaw si. Chuti lain afapa an hruai dai tur chu angai ngam si lo. An pasal thain nga na ve berla chu do thanga kuta athu to bok nen. Du than tur anei tam lo hle ni inalang.
do thanga chu lian vela pu uai chung chuan lal in kongka a chuan a pen chuaka lal in kongka bula lo ding reng thang de la chu ami put lai chu hlan chhongin rose tlangwal te lam chu an hoya tu ma khan kan kong min lo dal su ti na cheu kan du lova min dan lue ro chuan siam lek kan tim don haulo a han tilang langa rose tlangwal pakhat hian kan lal fa pa kha khoyama i hruai kan rem ti don lo aron ti ve ta tlat do thanga chuan siam pora hna an lal nu kha va hruai chuakla in pen nan kan mana tulani a han ti zawa siam pora chu in chunga lut ngal vatin lal nu chu aron tham chuak ngal dora do thanga bok chuan kan kong in dal lui chuan in lal nu hinung damin in mu to lovang ati lai mek chuan lal mang lu ra chu aron tong ve ta katlang wal teu kaltir pon mai teu tu ma khan lo dang su aron ti ta ka chuan rose tlang wal te chuan hre tak chungin kong an lo kian ta lal tu ala tang chuan min ron zui khatum buai du su min zui ani chuan in khuwa hi ka hal vekang ti na han vau zuya tlangwal ho mel chu an khongai thlak hlom viu zokani an kho tu ala ngei mi khual tu ti po an hriat lo pathum lek ma chet po an han la thelo chu ani maya tlangwal tan chun tlom thak takani tlat si lalmang lura chu na fapa an puliam lai chu thlir zui wangin engemaw soi hian aphun supa lalin chung lu le mai tum chuan an in her ngal vut maya chuti lai tak chuan aval upa hian lalpa kan zui don lovem ni kan lalfa pa kha kan san chuang ngai turani aron tia lalmang lura churon in herle vutin zui chu thaviu ma se khami te kha beimi an nilo hual tu an nei thalutuk ka khuwa hian ator ai chuan ka fa pa khan tur mai ro se aron ti niam ruya an lalin a khuwa le tui a hmangai zia an hriat chuan zui chu an chak zual sawa ma se lal thu lo va che chu ero an tum hau lo thung chun zom le tur